Champhai DC Pi Maria CT Zuali chu Supply leh Planning Department-a Additional Secretary atan sawn a ni a, ni 70 ah chuan a hna thar zawm hman tur a ngaih a ni. Champhaia kuva phur lirthei neitute intelkhawm thurel Champhai DC sawn tura Chief Minister ngen an tumna a pu ruk hnu lawkah sawn a ni ta a, chu chuan sawi a ti hlawh zual. Mizorama DC thawmna pahnih, Champhai DC leh Kolasib DC te khawih chet an ni a. Tum dang a tih ngai loh takin District Capital pahnih NGO pawl hrang hrang te chuan Emergency Meeting an ko a. Hei hian Transfer Window a Civil Service te inthlak thleng dan sawi hlawh dan chu a ti chiang mai awm e. Champhai DC sawn chhuah chungchang hi vawiin khan Champhaia NGO pawl pakua te chuan Sub Headquarters yma Champhai Office-ah an ngaihtuah nghal a, hetiang hian resolution an siam. Vawiin ni 14 thla khat 2022-a Champhai District NGO hrang hrang Emergency Meeting chuan Champhai DC Pi Maria CT Zuali transfer a nih hi tha kan ti lova, a rang thei ang bera transfer order sut turin Mizoram kan phut a ni. Ni 18 thla khat 2022 ral hmaa transfer order hi sut a nih loh chuan hmalak zel dan tura ruahman angin kalpui a ni ang, an ti a. Dan leh thupek dik taka keng kaw a, dik taka roreltu Champhai DC Pi Maria CT Zuali, Champhai District-in a mamawh lai taka Champhai atanga sawn chhuah hi kan rem ti lo, an ti a. Champhai DC sawn chhuak tura sorkarin a tih kan pawm loh zia lantir nan transfer order copy hi kan hal nghal a ni tiin resolution-ah chuan an tarlang. Champhai DC sawn an dodalna chungchang hi Champhai NGO Coordination Committee Chairman Pu Lalnunmawia chuan a sawifiah bawk. December ni 18 2021 a Kelkang Daia Kuhva DC-in a man chungchangah DCP Maria CT Zuali lakah FIR thehluh a ni a. Hemi chungchangah hian ni 22 thla 12 2021 khan Champhai District NGO Coordination Committee chuan press release a siam a. Chumi press release a siamah chuan DC hi hemi avanga sawn chhuak lo tur hian sorkar kan phut thu kan chhuah tel a. Heti laia amah pawh kan mamawh em em laia transfer order a lo chhuak leh ta mai hi Champhai District NGO Coordination Committee chuan kan pawm thei lo a, sorkar hi transfer order hi sut leh ngei ngei turin kan phut tlat a ni. Thil inrawlh awmin in hria hemi transfer ah hian a phenah. A phenah thil In inrawlh a awm a ni tih kan rin theihna chu amah sorkar dan zawma sorkar thupek awia dan lek kawhtu zawk transfer an nia action an han la hi a phenah thil awm a nih kan ring. Sorkar hnathawk sawn chungchang hi a chhawrtu sorkar thu chu a ni phawt mai a. Mahse kuva sumdawna chungchang boruak heti khawpa a len lai te Champhai DC sawn chhuak tura CM-a lehkha thawn an tumu tut lai a, Champhai DC sawn a nih hi a khawih chetu lam hian an sawn chhan chu an chiang a ni phawt ang. Mipuiin dan kala kuva a sumdawngte lam tangah Mizoram sorkar chu a ngai der tawh a, dikna famta ang hial a sawi a tam hle. Pi Mariai hi kum 2020 khan Champhaiah a awm tan a. An sawn chungchangah hian kaisan tir ang deuha sawi a awm a. Champhai DC-ah hian MCS-a selection grade angin a awm a. MCS Super Time B grade a nih tawh vangin Additional Secretary rank a ni a. Kolasib DC nen sawn an ni tih hi sorkar thupuangtu Twitter account-ah a rawn lang zuai a. A dik lo tin hrechhuak leh a ni maithei, an paih leh ta a. A screenshot kan nei hman lo. MCS Super Time B Grade-ah hian kum 2020 ah khan a awm daih tawh zawk a. Pi Mariai hi promotion a ni lo chiang hle. MCS Super Time B Grade-ah hian kum 2020 ah khan a awm daih tawh a. Kaisan a ni lovin sawn hrim hrim zawk a ni. Kaisang tur chuan Super Time A Grade te hi IAS ah an confer a ngai tawh a, B Grade te chu A Grade ah an chho ve thei dawn. A awmna tur post Planning Department a Additional Secretary hna hi transfer order ah khan a awl tia tarlan a ni a. He post hi luah lovin a awm rei viau tawh mai a. Hriat theih chinah he post hi an luah khah hnuhnun ber chu Kum 2014 chhovah daih tawh khan a ni a. DC zinga a thawmna ber pakhat chu tih tur mumal nei lova dahin a awm dawn tihna a ni a. Kuhva do champion puitu ti mai teh ang, Pi Maria tan erawh hun awl a tam ang a. A nawm zawkna lai te pawh a awm mai thei. Mahse post chelh tur nena ngaihtuah hian politics-a insawnna anga ngaitu erawh chu an tam ber thung. Sawn a nih chungchangah hian kuhva sumdawna nen ngaihzawn nghal vek a ni tawh a. Nimina Central yma hruaituten Chief Minister an hmuh tumin ram dang atangin bungraw lak luh hi Central sorkar kut a ni a, DC hmalakna chu tha tih thu a sawi a. A sawi zawh rualin Civil Service te sawn kualna order a chhuak zui ta nghal a. CM thusawi aiin DC sawn chhuanah hian sorkar chuan DC ngaimawh zawk a ni ang tih hi a ri ring ta daih mai. Sorkarin DC hi hnawk a ti em ni tihah hian chhan ngai thil thenkhat a rawn lang ta. Social media mnf party mi leh sa pakhat post luiah chuan mnf sorkar hian smuggler te a thawhpui lo. Zpm, Congress, neutral, mnf zingah ti an awm nual. Mahse party represent an ni lem lo a ti a, hei hi a dik hle. Champhai DC Maria-i hi mnf tan hnawksakna vawi tam tak a lo nei tawh a, kan hotute kah zauh zauh a ching. Kan CM nuihza siam nan a DC pakhatin a hmang hi kan CM in a ngawih bopui mai mai ka ring lo tiin a ziak a. He thu post hi a mimal ngaihdan a ni a, mnf party in a thlawp em tih chu kan hriatpui lo. Party chhungah DC hnawk tihna a awm em tih chu chhan chian ngai a ni. Kelkangdaia kuhva hal hma khan sorkarin kuhva sumdawna chungchangah hian a do leh a thlawp hi a sawi tam meuh lo va. Champhai DC-in kuhva leh thing hmarcha khapna thupek a tihchhuah hnuhnung berah khan Mizoram sorkar Home Ministry chuan kum 2019 khap turin a lo ti tawh a. 2016 chho atang khan kuhva hi sumdawng hovin an bawh zual a. 2018 ah Central sorkar chuan hnawk a ti tan. 2019 Mizoram hnenah lehkha a rawn thawn a. Chutih laiin hetia mipui nawlpui i ti mai teh ang, zau zawka lirthei neitute, Mutria leh Khusa le an tih, escort te an inrawlh tan chu kum 2020 ah khan a ni. Chumi hnuah chuan sorkarin a dona chu he lehkha hmang hian a kalpui ta zel a, lehkha dang thawn chhuah awm tawh lo va, he order hi a la nung ta zel. Mizoram Home Ministry lehkha piah lamah hian Kelkang daia kuhva hal hma zawng kha chu dona thawm a awm lo char char a, tun hnai hi kan hriat leh vawi khatna a ni. Hemi inkar zawngah hian sorkar chuan kuhva a do em tih chu zawhna lianpui a ni ta. Kum 2020 December thla leh 2021 January thla khan kuhva hi kawngpui pangaiah a lo kal tawh a. Hemi tum hian Champhai leh a chheh vel kudamah kuhva bag nuaihnih leh singkua a awm a. Chu chu nikhata lirthei chhuak thei tur zat bithleiin kal tir a ni a. A kal ve thei lovin duty te an tham a, zan khatah lirthei za tel an chhuak a nih kha. Kawngpui pangaia hemi tuma kal tur hian kum 2021 December thla tir a mi ang bawk kha a ni. Tuin nge thu pe tih hriat a ni lo. Ziakin thu pek hi an dah ngai lo va, tawngka a inhlan chhawn vek a ni. Document chhui let tur awm lo hi lang tlang taka kalna chu a ni lo nghal phawt. Kudama kuhva awm zat chhiar hnuhnun ber chu kum 2020 March thla kha a ni a. Bag nuai khat leh sing sarih chuang vel a awm a. Kan thu dawnna hrang hrangin a tarlan danin kuhva sumdawng te hian pawisa thlauh tlem turin kuhva an chek hawl a, a tam hnuah phalna an dil ta thin an ti a. Tu hnenah nge phalna chu an lak tih hriat a ni lo. Kum 2020 December leh 2021 January thla a kuhva phurtute, a duty te leh chinchang hria kan zawh chuan Ministry phalna in a kal tih thu hi an sawi leh khauh thin a. An thusawi erawh ziaka thupek a awm lo vangin finfiah theih a ni lova. A dik reng em tih kan hre hauh lo. Ministry phalna hian kuhva hi a lo kal tawh reng em ni tih chu zawhna chhan ngai lai chu a ni leh. Political party dang pawh an bang chuang lo. Kuhva chungchangah hian thawm a awm tak tak hnua bengchheng ve ngam chauh tho an ni a. An mi leh sa inhnamhnawih an tam avangin sawi chhuah a khat hle. Kum 2021 January thla hnuah chuan tam tham takin tum hnih tum thum vel chu kuhva hi a kal leh a. Hemi kum December thla tir kha tun dinhmunah chuan a runpuia a kal tawpna ber a ni ta rih a. Champhai atanga Vairengte thlenpui tura paltlang ngai District hrang hrang DC ten Myanmar atanga kuhva lak luh khapna thupek an ti chhuak ta chuah chuah bawk a. Lirthei neitute phei chuan a bul tumtu-ah Champhai DC an ngai a nih kha. Kuhva kal thei lo vangin khawi emaw laiah Champhai DC hnawk tihna a awm ta em ni tih hi mipui zawhna lian ber a ni. Tuna Champhai DC sawn chhuah chungchang hi sawn hun a ni tawh mai thei a. Mahse boruak awm lai tak maia sawn a nih hian ngaihtuahna a ti thui zual. Transfer order chhuah hma ni chiahin lirthei neitu pawlin Chief Minister hnena sawn dil an tumna document a put ru a. Lirthei neitute hi smuggler erawh an ni lem lo. Bungraw lo thiar kualtute chauh an ni. Lirthei neitute maiin Chief Minister ngen an tum chuan kuhva buaipuitute ber smuggler te chu DC sawnna phenah hian an inrawlh em tih chu Mizoram mipuiin kan hre chak ta zek zek bawk a. Insawifiahna a awm loh chuan hei hi kan ngaihzel dan tur pawh niin a lang. Kuhva sumdawnna hian smuggler tak tak chu tlem te a ni a, a man tang ei leh a zar zotu erawh chu tam tak an ni thung a. Tuna Champhai DC sawn chungchangah hian dan baw chhetu ten hnehna an chang ta em ni tih ngaihdan a lian hman viau a. Champhai chu sualna khawpui ang hialah an en hman. Mahse vawiina NGO pawl pakua thukhawm thuchhuah atang te, thalai suk thlek atangin Champhaiah mi dik an la awm tih erawh chu a lang thung. Champhai DC laka FIR chungchang hi an rawn sawi chhuak leh thin a. A tul a nih chuan document kan nei te nen tute nge kuhva neitu dik tak tih te pawh kan la phawrh leh dawn nia. Rorelna kalphungah chuan thil dik lo tituin rorelna dik a beisei ve a remchang lo tih hi ram tina an kal dan a ni tih hi tlangkawmna atan hmang phawt ang. Tlai lamah zpm hoin press conference an nei leh dawn a, an thuken a ropui viau chuan kan tarlang leh dawn nia.